he video viral he ilum to mai theya a caption apo Disney dal fanu chu atakin ron lange tin a chan pom mel mai ti soi dan bel cute lu to wang hi ani be ome ama hi tunge mo ni tak tak le ti chu ilo la khabi khau lo mai theya tun tu mai hen tunge ni che ti ha kan en holok don ani amhing chu Sean Wakin antia IG profile ko hi kan on tar lan ang hi nia kan khriat thiam theidan tuin social media lama in tar lang train mai che pakhat khani ve maya a mel le pian te hi a HMM khan lowa mi lom hi a lo ve han khrem boka ama ko chu hetiang takami na an khriat tak phuk na in tran na chu a video viral kan soi thwin kha ani ome mi thang kha chuan hi siam cho paniang filter hmanga ti cho paniang ti te po an oma nya filter te chu tlem te hi a sa vek to tun lai chuan kan hmang to mi pa te thleng hian kan hmang ani mai te ma lan mam thin tu hang deuh te mo ma se ani na taka chuanin he video hi reels kha te han siam satia mai ai ma chuan dor pakhat sugar daddy entia ami zo tong tak chuan thingpui dor kan ti le mai nga chumi fakna video ta na an siam ani ya hemi video khelo po hi fakna video tam tak hemi dor fakna tho hi asiam nual tho ma se hemi bi khi aran dak ta chiam tanin ti chuanin tunge ni khriat chian tumin mi khanan zong ta luai a profile pa ngai te khan bat seka a thalak pa ngai te khan han ena thon kha chuanin an be se ang kha lo phai mm lawa thon kha ta chuan ma an du zui ta thunga follow ta sup bokani hetiang te nuai ka ga chuan chu du tu le du lo tu ka ga thanin thil dang fakna khong pon siam chun zom chho zela TikTok lama phei chuanin millions followers ani al thuai nge keima mi mang ngai dana chun mel hi thatak tia han sei to chani lo mai thema ka chu ka tun mel hi lo mom em ya hemi tak hemi panan lom na ni a mel ti thatu te po ani ve bokang chu ang poni se tun lai kho ve lai chun tu po hi la hlui thei vek hi kan ni towa lo tling thut thei vek kan ni poka ma se lo tin ne hi enga nge kan te i lai zo hi kan in zeu tiang na sat angai chho to khop mai han la hlui te poisa han tho chu hlui te mi te khret lo tak han ni hlui te kha khat lo tin na chu ni nge me ma chu lo tin na mo bok na khring na lo tin na tak tak ani em chu tiang zong chuan kan in zeu tiang ani chuan van nei tak le mani talent mang leo kan la chuak te tin tho rim na wanga kan in vote an om lai khan chumi chuna ken tel chu la chu du ver kham wanga thil mak sak le moi lo thleng vati te mi te nui zat lo popoi sarawa la na kha nge nyang a gol bera mo ti tlat na kha khring tel ve theya apoi mo bera chon mi tin tin nge min khret tak ti hi ni an han bel chiang chia mo me de lan dan chu ni ravin engang mi nge lo ni tak ti hi poi mo lai bera hani ta media kan lan dan te chu taka kan ni dan ne lo wa ke poka tong dan te kam hel lan dan te lem nge nyang thei to pin kan chang ve ni ma se taka kan ni dan le media kan ni dan kha thiar khang lo khopa media kan ni dan kha tak ke mo kan ni dan mo kan in ti chuan kan nun tak zo kha kan bo san tel theya a to pa chuan media khovel hian min e chiain ma ni in ti hlum du khop hian na ha sat na te rawng ha na te kha khan min chim pil thei nei la the chu tha nom pon wang ma se ilak lo lai poa inun luang tak kha thei hil pha lo tu ani kalai tak zo khanang ma tak zo chu alo ni ta ni ti kha kan khria chen poi mo me ole kan du to nga tu na tan chuan video danga an changa min lo thik lenga kan video lo en tu song tin sa vai chuan lam thu ko soye Sar kini chumo zuzoi na kan kala a har satna kan hu chotak chu pa ber kha mani cho ko sa ani mei ba ka na dang han tho the ani to la bum ne an khung ai thak tak ani chu wang choi du than tur dang ani lo ning kan sha ani chuan kan din hunina zeng lo chuan se zo chu poi ta lo in tina ni mo in chu chu na chuan ani sar she than big che chong lo ole thai nakina kha chu top lo ma kan khai khom do ni o khani bi kha chu kan din munena zir miau lo chuan le kan wa biat leo lak lo miau chuan lo thei lo vin zuan lo zuak ta ni pon kan kha thiam tu ani lom ni nge nenga apoi tho enti nge nang chan ve don le a chan na chu october ni som ni proka hian kan class ti sitcom a ron chu huna ron moi epsa mino le sak vera e chuan a chan na e khedon nia Sar homework pe hi hare ke chu ti dang ka shi chak lang in homework pe seo kha
kan chiak lo nga azona kha mi pa nen emo in bial pa nen lo dun ta emo in lo in kis ta te pon theng chu ta chu mi pa khanin in khan lo dak chho de ko ku ta ni ta khanin ting no ti don in phal lo don nge in phal don nge kha homo ka pek chu khane kan chan dan ha kan soi ho nga mai chetam tak an bial pa ta nen chan san ne ya an tum lok sa lem lovin mi pain an ron dap chhota an phal lo chuan in then pha an hlau bok si an phal chuan thil dik nin khoi bok si ro ami pai na ron dap mek to bok si chu tiang ang hun toy tak mai thutluk na dik tak mai siang ngai sirai huna chuan in tinge thutluk na kan siam ta kang le kan phalong lo le a chana mu mal tak le fel fai tak hi he kan class ti sit ko ma hian kan ron zep tela i pom zuang ani le ni ro chu i lo en ve huna thutluk na lo siam ta mai la chumi khatu chuan auto bag na som ni parok zana ron moi epsa min lo le sakin min lo en sak ve ngai don nia aman hi chiang za som nga chiang zan hi som nga ti bok vel bak ani don lo